Chibai ule voin chu Bazar Bungkawn Bypass Road Saron Veng workshop bulatanga kawngpui kal tur kha hei voin lam chu an ron laia engmaw chen an lai tlang ru mai hei an lai chin nangang hi in fang ve chin reng reng te ang til thar lomom til thleng thar tur te ni boka a video te point ti chuak wat don me ong miang hei sorkar ho tolamina session velan report dan chuan helai kawngpui bypass road tur hi ti hian a kal zelanga so ta dagin pui bul a chuak don ni om tak ania ai Assam rifle ram Assam rifle an chhuahsan tak ram chu hei sorkar chuan in kuta thak tan ta hei helai pawh hi kawngpui an ron sial tana hei tuna kan hmong hian he tilai kan hmuh mek hi baptist biakin ania hei baptist biakin omna hi a kal tlang dawn ani baptist biakin omna kal tlang hian kawngpui a kal dawna Bungkawn thlang Saron Veng workshop bulak khanin kawngpui ron tlang phei dawna chuan hei hemi kawngpui a hianin tin a kal zelanga tunan lai thara hianin tin a kal chho dawn ni awm tak ania hei tunan kawng lai mek han en hi chuanin a zau ve pa ngai tak ani dawnin a lang ani chuan hei he tilai hi ki tingin a kal chho zeu ta tunan ruah man an han lai chin ang hian khelai kawng khi chho khop maya ma sela hei chu nakin an la siam dang lam zel tur angai la khi tilu tu ka chho ul lo deuh hian an la siam tur angai la tunan han siam chin dana hi chuan an han lai chin a rang ti chuan in a ul tha khop mai hei kawngpui zau pa ngai takin a kom dawn ani hmel ani chuan hei JCB in voin lamang khan an nor china hei an hmong hian hei JCB nu pawla thar le ni halan lum vat an tiang kha ni hei tilai hian dorpui Bazar Bungkawn kal tlang lawa kalna tur kawng khan siam mek atuna hian hei helai ruam deuh lai kan an ding anga kan kal tawna kha kan an hoi let le lok ton ni tuna hian the Green Velvet Bakery an ti mai AR Cinema Hall tlen pei ma deuh hleka building chhawng et kamizona khan kanom meka tuna chuan han ding lokila kan kal tawh chin kha han thir kir le lokila so tilai baptist biakin bulatang kan ron phei ni kawngpui lai thara chuan te kan kal zela kan phei zela Lammual tlen pei ma AR Cinema Hall zone kha kan la thleng phei lo deuh ni tuna hian chim lam hoin kan lo kal chhun zom le tawng ti hian Assam rifle ti mai ang AR Lammual field thlang akanin
tinakal pay doon ni kawngpui dorpui Bazar Bungkawn thlang misaron veng workshop bulat tangkhanin kawngpui kaltura chun hei tunah hian kanan kalchina baptist biakin zo kha an lai don niom takania baptist biakin kha an sutlang anga chuanin tian kal zel anga helai kawngpui hi tian Lammual hnoi he na phei anga chuan sota dakin pui bula chuak don ani antia hi sarkar ho tu lamtena le UDNP minister zom tak puke sap dangan sesona asoi danang pokania tiang tur chunin hei modern school thlang kongkoi tak baptist biakin omna tangan tinaron tlang phei dona chuan kong hi Lammual hnoia phei zelanga dakin pui bula chuak don ni om tak ani hei wen lampanga kongan han lai de uru mai heng lai hi tuna kan mu JC Bringson na thoka alai ko ho to ni alai tlang de uru to ni he tuna chun alai tharchin chu kan kal zawa kan let le to kongpo hi azau thoka view do ni na langa kong zau thapangai kongpui thapangai tur ani mela len zong anen po hian hemian lai tang huna hi anga lelom khop mai kilai Bazar Bungkawn vel board traffic jam na salutuk thina ki na sat takin solve thei doni na rin omna abig takin peak hour kan ti don nge rush hour hun lai no pang school roi hun lai ang thena boi thak em thina ni chuwang chun helai kong kal tur hi helai kong sim tar tur hi anga lelom ema aizol is lampang mi pui tan chunin thil lomom tak ani don ani kan video te milo clear sa kabayan kan lom le ni kan channel hi milo subscribe sa kabe ula la subscribe lo te kan so na thayang angin milo share dar sa kabe don niya kan lom